voina chuan The Westworld movie kan en chun som lenga episode ma sa khan mongkin pathian sajin in malbeya chauti kan thlir ho towa masen in sul ma che chuan sajin a chuan bailanga pilar atanga chuak thei ti kha chuaka mi panau pang pakhat leinuaya mongkin a mu khan a ron chan alo ni sajin a chuan ama main pilar atang khan demon na ran bailanga teang chu an tal chuak thei don lo ti kha chiang hle ni mi panau pang kha pathian rulaya Dragon King nena sutra hlan tu kha lo ni renga rulaya chuan pathian sajin a chu in malbe puya chawa achak jok chuan mongkle nau te chu him taka kaltir turin a phuta achak lo jok ani chuan an boina chuan an rol boi to don lo thung ani an dan tur chu move khat chon manganga chu move fa chak jok chu an chak ti na ni mai don ani pathian sajin a chu sang taka han thlok ka nga a move chak ber mangin rulaya chu ron beita ni rulaya po chuan chaklo du lo wangin a move chak ber lo mang ve a abe na chu lo dang thein sajin a chu apuma na takin a han nek ta ni rulaya chu chak zo ka ni ta ka wangin lo thei lo in sajin a te chuan an kal sananga ya sajin a chuan a le pe ka chuan a van nei to lo tur thu rulaya chu khil bok mok le nau te chuan an sin kong chu zo chun som len tuma ma se rulaya chuan a chui ve thei don lo thung a chan chu anin beina khan a chakna tam taka phana wang le tunan bula om chu atak sapa ngai ani lowa atak sa tak tak chu mun pakhata meditation tia la mek thu soin puithiam chu a thria pe a tham ral suin puithiam le nau te chuan kal chun som le ta ni ni tam tak chimlam panan kal le nu chuan mong chuan vok dimon khuan paltlang tur thu a soya chu kho chu ziglai masa budget chen na khuan ni in chu kholal chu ni thin bok puithiam chuan budget chu ansin konga sui vele tura so matumani chuti lai chuan asuka klana demon lal ho chuan meeting an lo neya puithiam le nau te chanchin chu soin sutra chu an da le thei nge an be seya kum tam tak van pathian te nena in mel ma to an ni boka wangin pathian te beina hunram chang chuan mel pa rang bok puithiam le thren te chuan vok demon khuwa chuan lo thleng towa baje chu lala ni ngei ringin lal in niom lam an zonga ni masen be sei lo tak main baje chu kongla ya mi in lo soi salai an va muwa amma sar hwe mu chuan chakta ka tlan chezuin an zui ve ngal bok mase a in thleng an va zui ta ka chuan baje chuan kongka ron hon saka in chung an han lu chuan alo nokin alo ra thei hle a ama chauna lo cheng bok kumtam tak liam ta vana thil thleng kha ron lang le in pathian sajin khan baje ngau pani apo chu sakalo nia vok dimon ho tan chuan an ngau chu an chom na berle anin chuan na berani wangin khualet le chuan an lo musit hle ni chu thil chuan an rin tok na song song pai bowin mi pa ngai a hnuai hnungin na huna manga anau chuan lal ni na din mun chu sakin anu pui poman saka aral thuam hlut em atiang po kha chu sak bok puithiam chuan lo hnemin an rin tok na nei tir le tuma ti chuan anu pui chuan chan chuak ho thei don ani zana lo thlen chuan baje nu pui chan chu tumin anau ina chuan an kala mase vok dimon ho chuan lo be thutin an tam tham mai ba ka an lo chak ze ka an thei top choina lo be let ve ta ni anua an lal baje nau chu ron chuak vein a chevela ne chugal energy chu la khoma chu chu na le tam takina chak zol tir don ani
awa chuan a dragon form in lo beilet ve ma se a hne lo hle a a thian te an tha mai don awang chuan bajia chu ron tong chuakin an nau chu in ram siam na nei pui alo nia an sutra chu anu pui nen thlenga tum alo ni midang ho in a thu soin lo khret chuan makan tin an hnual hle a pik demon lal chuan tuma tina lo tura in tiama wang le sutra chu adu thua soi wang chuan bajia chuan a thu tiama ding kham turin ange na ma se nau chuan a chak zual theinan pui thiam po chu e tum reng alo ni a thatopin bajia chu tharon tum zuya ma se pui thiam khan lo dangin bajia chu an rin tong na lo turin a khil le a angau tel lo po chuan bajia thau khalani thu a khilani a master za min ama wanga tur lai mu chuan bajia thinrim chu ain sum thei to lowa anau chuan alal thutlenga chu sak mai ba ka anu puya manga le aral thum thlangin a chu sak to wang ani masa nau chuan alo nui so mai maya thange tumin a vapan phei ngal bok mase bajia chuan a hoisen na lo nei let le to in a chakna poron let le a anau be na chu lo dangin aral thum po chu a chu sak let vele ta ni bajia khana ngau wang ni loin an rin to na hlo wang chau na chak lo alo ni a ngau to le theilo chan po chu in rin to na nei lo wang alo ni an rin tok le nu chuan a chevela na chu spirit chu ala khom vele a ngau po chu ron to le pha ba ka ama polen pha hle bok anau chu zuk bei zuin a chakna te anei let le to wang chuan a hne to hle a bajia thinrim chuan a thatrep to tia an pui mel thatak chu ron tlan chuak ve a bajia chuan hlim takin a vakua ve ngal bok mase nu pui chuan a hnunga chem te lo kengin tha tum reng alo ni a pui thiam khan a ron chan man khram ani thil ni na lo lang chuakin anu pui le nau chu bajia jin bo ma dai khan anin ngai zong to lo ni mấy chiếc chuan bajia mi zian no pang chia tak chu anin letrin thua soya bajian chu thua khet chuan oi thei loin agil ron na hle ni athin rim lutuk chuan agal thuam la chuakin anu pui chu tha tuma ma se tha thei ngang loin chu hmuna tang chuan akal son ta ni atuk ji galo thlen po chuan bajia chu lung chetakin alo la tapa mi a taka ain ngai ani pui thiam chuan lo hnemin thilom dan chupom thiam turin a khila bajia nu pui le nau kha mangai na dik takanin mangai chuan anin rol buai theilo ani anu a bajia chuan thilom dan chupom ve thein demon mel thatak takin a master an ngai zon lai te chuan soi chuak bok bajia chuan an zinna chuan a zoi le tur thu a soya ma se chumi ma chuan ti tur nei thu soin man mo takin kholam panga tlan let le a anu pui le na mu turin akal alo ni bajia chuan thilom dan a pom thiam to thu soin phuba lak don lo thu a soya hlim taka nunan man na du thu soin atom na nu pui chu vai khat che ko le dhilani anu pui po chuan lo ram ti in na takin avakua an kho chu chu san ta ni pui thiam te om na lam chu hlim takin avapan le a an ni po chuan an lo lakak ve rang bok chuti lai chuan vana huan pakhata van emperor chuan rulaya la thilo ti kha chukin aron harzoka hun kal to lo lang le a emperor thil tum rulaya na khret chu khan thil dik lo takati thu khila emperor nama kal zong in a kal don ti khret chuan rulaya chu be thuta
rulai po chuan lo beile tin an pahnih chuan na takin an in hliam ve a Emperor Khan rulai chu a thi sui vat a ring alo ni ala thilo te hriat chuan ani po dam vele to wangin cholha dam mai tum to lo ani mok le nau te ron lang vele in mong chuan savamak tak hiat ti chuaka chuthil chuman turin bailang a chu hril bok mase bailang a chuan aman theilowa aman fu ve pun akuta tanga tham ral le zelani chuthil man chu chet ran zirna lam alo ni lowa chi ai lo le dam taka ngai tu na man dan zirna lo ni anua awa chuan bailangan dragon spirit anei thei chu mak ti thutin anei dana sota bailanga chuan dragon tribe lal pakhat fapa sawa tangin ani thua khil ve mai bok chu thu awon a hret chuan sawa thi chu maka ti hlea a mai nan lo hre to thin ani pel hle chuti lai chuan for heavenly king zinga pakhat jinkang parete master ni bok chi ko tian chu puithiam zingrai ni ve thin tho u jinga nen khan an lo om du na kumtam tak liam ta a vana thil thleng khalo lang lein pathian sajin khan ujinga hret na no re sakve kalo nia tunge ni ti po hret to lo wangin chi go tian chuan a zingrai zinga tel ve ta ni heavenly king chuan ujinga chu puithiam tangsan zang thattur chuan a tir zui bok puithiam le naute chuan an sin kong an lo la so meka thalek munan kal meka wangin an tue hal to hlom hle ni awa chuan tuyam na zon chu thei thu soin awa chuan zui ta mase dragon sense manga tui thoma hret na chuan engma lo om thin lo ani thil ni na lo lang chuakin chung thil zong zong chu ujiga bum na fe kalo nia illusion technique mangin thalera puithiam le naute chu konga bauti kalo ni ama anum na ngai a bokan chuak le tian hret chuan puithiam chuan engdoi emon tang tia khe thiama chuan a kongan mu theina nin thandar rotin pahni nan kal khang ta ni chu thalera illusion spell chu chakze ka wangin ngai tu na po chok boi vek thelo nia ba che le awo po chu in nial boin anin sual pha puithiam po khan pailang a chu a sutra lo dil meka an ho tu pa berania wangin sutra kol tu tur dik takani thu lo soi ve bok mase bailanga thi ora tanga englo chu ka mu chuan puithiam chu har chuak le theya ujinga po chu ron in larin puithiam in ujinga mu chuan maka ti hleya adoi manga ain tha tir thei tak lowa chuan ujinga chuan ama nge in zuk tha tu mani bailanga chuan alo beilet veya mase tan chuan ujinga ne chu thil har sa takania Saint River Demon ani angin ujinga chu thalera chuan a chak em wangani anua ujinga chuan vutmangin million taka siama mase bailanga po chuan a dragon power lo mang ve thei hlawin ujinga tak chu han se fu theya ujinga mai kor chu phong sak thein vutmanga atak sai siam thatle main puithiam chuan ujinga chu beka lo khung ta ni bajia le awo pon har chuak vele towa puithiam chuan a thiam thil mangin ujinga hret na chu kau kir le tum sui pok a thil ti chu chu a rai don a wangin tuman an ron ti poi lo nga ya mase van do thak takin heavenly king chi ko tian le azirlai jin kang member then khat an ron thleng ve ya puithiam le nau te chu ron be suin anni po chuan an thei to pin an lo beilet vele bok puithiam zirlai te chuan an mani na thlau mi lawan lo beile ta wang chuan jinkang te chuan chaklo deuh zoka an master bird chu in beina chuan ron tel vein alan dan point thlak ngal veka heavenly king meu chu an be ron po chuan an hne theilo ani
pui thiam po chu na thei to pin u chinga khre na chu ko le ta lo tum ve me ka u chinga khre na chu mun pakhata hian a lo tanga au khre than takin na ron ko chuan eklam chu va pan ta ni chuti lai chuan pui thiam chu chi ko tian chuan a hnunglam atang a lo va beya chu thila wang chuan u chinga chu chua le thei pha ta ni Eastern General thupek ang chuan u chinga chuan mong chu va vita ma se chung thil chu u chinga rom han na vek lo ni in pui thiam chu vut manga u chinga mit vai siam chop mai mai lo ni ya pui thiam le anau te dik tak chu lungchunga lo om dai to in u chinga khana khen na nei let le thei lo ni u chinga chuan a master thar ta chu be suya ma se ne lo hle Anua million tak hi siam le a Masa E7 li king chuan ol sam takin a lo hne the ani Masa u jinga chuan ama sar hlui chu chai boi mai mai a lo ni a anin be chung khan azirai te zong zong an lo man sak vek to ni pui thiam chuan him taka kal tir don lo chuan anau te chuan tha vek tur thu a soya E7 king chuan anau te chu lai nat em awang le a hmangai em awang chuan pui thiam thu soi chu pom ta ni u chinga po chu du phat chuan azilai ala tranzel thei thu a khila ma se u chinga chuan lo hnialin ama sar ma sa jok chu a zoi ngai thu a khila chi bai bukin anin thren khang ta ni u chinga khan vana zilai ani lai khan mon kicking tharaw ala thilo ti le EC Dragon Palace pathen ten atharawan tan tir ti lo khria chu thu mong le athian te khil chuan thu dikan yem ti khriat chu tumin EC lam chun pana episode 3 chu top ta ni